Ka hming chu Samuela a ni a, ka pa chu Elkana a ni. Ka pa hian nupui pahnih a nei a, an hming chu Hani leh Penini a ni. Kan ramah hian hmeichhia, pasal nei si a, fa nei lo chu Pathian malsawmna dawng lo leh Pathianin a ngaihsak ve loh ang hialin an ngai thin a, chuvangin fa nei lo te chuan hrehawm an ti hle thin. Ka ka pa nupui pakhat zawk, Penini chuan fanu leh fapa te a nei a, Pathianin fa a pek avang chuan a lawm em em a. Ka nu erawh chuan fa a neih ve loh avangin hrehawm a ti em em a, a tap a tap thin. Ka pa chuan a nupui pakhat zawk aiin ka nu chu a duat zawk thin a, ka nu hrehawm ti taka a awm thin te chu a khawngaih em em a, a theih tawpin hnem a tum thin. Ka pan ka nu a duat zawk avangin Penini chuan ka nu chu a thik thin hle a, chuvangin a fa nei lo chu a nuih zat a, a deu sawh thin a. Chutia a ti chu ka nu chuan hrehawm a tih zual phah em em a, ka pa pawhin theih tawpin hnem a tum thin a, Mahse, a hnem tak tak thei chuang lo. Kum tin hian ka pate chhung chu Silo khuaah Pathian be turin an kal ziah thin a. Vawikhat pawh kum tina an tih thin danin Pathian be turin an kal leh a. Hemi tum hi chuan ka nu chu a mang ang zual hle mai a, a muhil thei lova, chaw pawh a ei thei hek lo. Ka lungngaihna zawng zawng hi Pathian hnenah ka thlen vek mai teh ang, a ti a. Tukṭhuan ei kham ve leh biakinah a kal a, biakin chhungah chuan a lut a, a chhingchhi hnawk a. Aw Lalpa, min khawngaih la, ka tawngtaina hi min chhang ang che, fa hi min pe ve la, min pek phawt chuan ka theih tawp a thain ka enkawl ang a, a dam chhung zawng i tan i rawngbâwl turin ka pe let ve thung ang che. Tiin lungchhe taka tap chungin a tawngtai mawlh mawlh mai a. Puithiam Elia chuan piah deuh atangin hmeichhia mumal neih loh hmel tak leh tap chunga hmui phun sep sep hi a hmu a, Zu rui emaw a ti a. Nang zu rui nu kha ngawi tawh rawh khai, helai hi ruihna hmun tur pawh a ni lo ve tiin a rawn zilh hau a. Ka nu chuan hlauthawng leh zak tak hian, Ka pu, zu rui ka ni lo asin, zu pawh ka in reng reng lo ve, Lalpa tanpuina ka mamawh a, pasal ka nei a, hun rei tak fa nei lovin ka awm a, chuvangin Lalpa hnenah ka lungngaihna zawng zawng hi ka hrilh a, ka tawngtai a ni e, a ti a. Puithiam Elia chuan, E, a ni tak maw, ka fanu, Israel te Pathian chuan i thil dil chu pe mawlh che rawh se, a ti a. Ka nu chuan lawm takin, Ka pu, ka lawm e, i malsawmna chu ka chungah a lo thleng rawh se, a ti a. Tichuan, hlim takin biakin atang chuan a chhuak ta a. A lungngaihna chu a reh huai hian a hria a, thlamuang takin a awm ta a. A tukah chuan ka nu leh pa te chu an khua Rama-ah an haw leh ta a. Pathian chuan ka nu tawngtaina chu a lo hria a. Nakin deuhah chuan Pathianin ka nu chu fapa Duhawm tak mai a pe ve ta a, a lawm em em mai a, Pathian hnenah lawmthu a sawi a, a fapa hmingah chuan Lalpa hnenah fa ka dil a, anin min chhan avangin a hmingah Samuel a ni rawh se a ti a, tichuan ka hmingah Samuel-a a sa ta a ni. Ka nu chuan Pathian hnena a tawngtaina ang ngeiin Pathian rawngbâwl turin min serh hrang a, uluk takin min enkawl thin a. Ka hriatthiam tawk turin Pathian thu leh Pathian hnena a dil ka nih thu leh ka pian hma atanga Pathian rawngbâwl tura a serh hran ka nih thu te min hrilh thin a. Tum khat chu naupang te tak te ka la nih laiin ka nu leh ka pa chuan Silo khuaah Pathian biakinah min hruai a. Ka nu chuan hlim hmel pu tak hian Puithiam Elia hnenah, Ka pu, hmanah khan helai hmunah hian lungchhe takin ka rawn tawngtai a, Chutah chuan Lalpa hnenah he naupang hi ka dil a, Pathianin ka dilna min hlawhtlin tir a. Lalpa hnena ka thutiam ang ngeiin a dam chhunga Lalpa rawngbâwl turin i hnenah kan rawn dah dawn a ni, a ti a. Tichuan puithiam putar pui tawh Elia bula awm tur chuan min dah a, kan khaw lamah min hawsan ta daih mai a. Ka pu chuan a pindan bul lawkah mutna tur hmun te min siam sak a. Chutah chuan keimahin ka mu ve kak thin. Puithiam Elia chuan Pathian rawngbâwl dan turte min zirtir a, nitin hian puanzai sina siam puithiam kawr ka ha ve thin a, a chang chuan ka nun kawr fual dang min ṭhuisak ka ha bawk a. Ka nu chuan a fa neih chhun hmun danga min han dah bo daih mai chu min ngai ve hle thin a. Mahse, Pathian rawngbawltu tur fa a neih avang erawh chuan a hlim hle thin. Kum tin hian ka nu leh ka pa in min rawn tlawh ziah a, kan pathum chuan hlim takin kan inkawm thin a. Ka kawr tur hi mawi takin min ṭhui sak a, min rawn ken sak ziah thin a, ka lawm thei hle mai. Nakinah chuan Pathianin ka nu chu fa dang panga a pe leh a, kei chu ka nu leh pa hnenah pawh haw lovin Lalpa biakinah Pathian rawngbawlin ka awm ta reng a. Lalpa hna thawk theia ka awm chu ka lawm hle a, ka theih tawkin Puithiam Elia chu ka pui thin a. Ka pu chuan fapa sual deuh mai pahnih a nei a, an hming chu Finehasa leh Hofnia te an ni. Chuti ang mite nen chuan kan awm ho vek avangin a chang chuan hrehawm ka ti hle thin a, mahse Pathian rawngbawltu nih ka tum tlat avangin Pathian hnenah ka tawngtai reng a, Pathian chuan min tanpui thin a ni. Puithiam Elia chu a lo upa a, a chak lo ta hle a, a mit pawhin khua a hmu tha thei tawh mang lo va, chuvangin a hma ai mahin ka tanpuina pawh a mamawh zual a. Zan khat chu ka khumah ka mu a, ka lo mu tui hle mai a, ka pu pawh chu a pindanah tui takin a muhil bawk a. Chutih lai chuan chiang taka ka hminga min rawn ko thawm hi ka hre thut a, Samuel, Samuel tiin min rawn ko va. Ring takin ka tho va, Eiah ka pu tiin ka pu mutna lamah chuan rang takin ka tlan phei a, Ka pu min ko em ni, ka lo kal e ka va ti a. Ka pu chuan, Ka ko lo che va mu leh rawh min ti a, ka mu leh ta a. Ka muhil leh dawn siar siar tihah chuan chiang tak hian min rawn ko leh a. Ka pu hnenah chuan ka tlan phei leh ta vat a. A hma ang bawk chuan ka pu chuan mu turin min tir leh a. A thu ang chuan ka va mu tha leh mai a. A hma a aw ka hriat ngai bawk khan, Samuel, Samuel tiin min rawn ko leh a. Vawi thum min kohnaah pawh chuan ka pu hnenah bawk ka va ka va kal leh vat a. Ka pu chuan, Va mu leh ta la, Lalpa thu sawi rawh, i chhiahhlawhin ka ngaithla e lo ti ang che, a ti a. Reilo teah chuan Lalpa chu ka bulah a lo ding a, Samuel, Samuel tiin min rawn ko leh a. Tichuan Lalpa chuan, Israel hote chungah thil rapthlak tak ka thlen tir dawn a, Elia fate hian ka duh loh zawng thil an tih thin avangin, Ni thuhmunah an boral anga Elia pawh a fate a enkawl that loh avangin hrem a ni bawk ang, a ti a. Chumi zawhah chuan ka han mu leh a, mahse ka muhil thei ta reng reng lo va, Pathianin thu min hrilh kha ka puin min zawt leh awm si a, engtin nge ka hrilh ang tiin ka hrilh dan tur ka ngaihtuah nasa khawp mai a. A tuk zingah chuan ka tho va, ni danga ka tih thin danin ka pu pindan tukverh te chu ka va hawn sak a, Mahse, zana Lalpa thu min hriattir te chu ka hrilh mai ngam lo va. Ka pu chuan, Samuel, nizan khan Lalpan enge a hrilh che? Zep nei miah lovin a han sawi teh le. I sawi vek loh chuan Pathianin a hrem mai ang che, min ti a. Tichuan, Lalpan ka hnena thu a sawi zawng zawng chu ka hrilh ta vek a. Ka pu chuan, Lalpa a ni a, Tha a tih ang chuan thleng rawh se, a ti a. Pathianin ka hnena a thusawi atanga kum rei lo te ah chuan Finehasa leh Hofnia te chu indonaah an kal a, ni thuhmunah an thi ta a. Chu thu chu Puithiam Elian a hriat chuan hrehawm a ti lutuk a, a thuthlenga a thu chu a bu thla thut a, a thi ve ta a. Chutia ka pu a lo thih takah chuan Puithiam mawhphurhna chu ka kovah a tla ta a. A tira ka nuin min zirtir thin ang ngeiin Pathian chu ka nun hruaituah ka hmang tlat thin a. Pathian chu ka zah a, a thu pawh ka theih ang tawkin ka awi a. Pathian thu aia ngaih pawimawh reng reng engmah ka nei ngai lo va. Chuvangin, ani pawh chu ka hnenah a awm a, thil eng pawh Pathian hminga ka sawi apiang chu a lo thleng dik zel a. Israel mipuite chuan Lalpa mi ruat dik tak ka ni tih an hre ta a. Lalpan mipuite hnena puan tur thu min hriattir fo va, chu chu mipuite hnenah ka sawi chhawng leh a, hmun takin mipuite chuan an lo ngaithla thin a. Puithiam hna ka thawh bakah Israel te hruaina hna chu ka thawk ta zel a, an chungah ro ka rel hi a ni ber zawk a, hun a lo rei a, keipawh ka lo upain ka chak lo tial tial a, keimah min thlaktu atan ka fate ka ruat a, mahse ka fate chuan Pathian thu an zawm tha duh lo hle mai a. Thil sual hrang hrang an ti thin a, thu tha leh awm dan tur te ka hrilh pawhin an zawm duh si lova pawi ka ti hle thin. Hetih lai hian kan bul vela Hnam dangte chuan lal an nei a, an lalte awpkhawmna hmun hnuaiah an awm a, Lalte rorel dan apiang chu an awm dan a ni mai a, chutianga lal neia awm chu Israel hote pawh chuan an lo duh ve ta a. Israel hnam hrang hrang hruaitute zawng zawng chu Silo khuaah ka hnenah chuan an rawn kal khawm a, Ka pu, tunah hian i lo upain i chak tawh si lo va, i fate lah chuan nang angin Pathian thu an awi ve duh mang si lo va, chuvangin ro min relsaktu tur min ruatsak rawh, an ti a. Chutia lal an rawn dil ngawt mai avang chuan ka lawm lo hle mai a, Lalpa hnenah ka thlen nghal a, mahse Lalpa chuan an lal atan min duh ta lo a nih hi, chuvangin an dil ang chuan pe mai rawh min ti a. Tichuan Lalpa ruat Israel lal tur chu ka zawng ta, an lal hmasa ber atan Kisa fapa Saula chu hriak ka thih ta a. Lal Saula chu mi vantlang aia sang, hmeltha leh pian nalh tak mai hi a ni a. Hei le, Lalpa ruat leh thlan chu en rawh u, amah ang reng tumah an awm lo, ka ti a. Mipuite chuan, Lalber chu dam reng rawh se an lo ti rual dual dual a. Mipuite chu lal thar an neih tak avangin an lawm hle mai a. Lal Sawla hnenah leh mipuite hriatah chuan Lalin a tih tur leh lal mawhphurhna te chu ka hriattir a. Lal Sawla chuan a tir lamah chuan Lalpa duhzawng chu a ngai pawimawh hle a. Engkimah Pathian a rawn zel thin avangin fing tak leh fel takin ro a rel a, mipuite pawhin an ngaina hle a. Amaherawh chu a lo lal rei deuh hnu chuan Pathianin a ruat avanga lal a nih chu a ngaihtuah duh ta lova, a chapo pui ta a. Pathian thu chu a ngai pawimawh lo tan a, chuvangin Pathian pawhin a mite chunga lal atan chuan a duh ta bik lova. Lal Saul aia lal turin Bethlehem khuaa beram vengtu tlangval Davida, Jesaia fapa chu hriak thih turin Pathianin min tir leh ta a. Davida hriak ka thih dawn hian a ute mipa hlir pasarih lai chu a pa kiangah an lo awm a, Davida erawh chu beram vengin ramhnuaiah a lo thang bo daih mai a. A pa Jesaia hnenah chuan a fapa naupang ber chu ko turin ka ti a. Lalpa chuan, A hmel emaw, a san lamah emaw en suh. Lalpa chuan mihring en dan angin a en ve si lo va. Mihring chuan pawn lam lan danin an en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en zawk thin a ni, a rawn ti a. Tichuan ka kawr chung atangin hriak bur siki chu ka phawrh chhuak a, Davida lu ah chuan ka thih ta a. Davida phei hi chu Israel lalte zinga lal ropui mai ni lovin Pathian pawhin ka thinlung ang pu mi tia a sawi hial a ni. Samuela chu a lo upa ve ta a, a hun tawp a lo thleng a, a thi ta a. A thih chuan Israel mi zawng zawng an inko khawm a, an ui hle mai a, nasa takin an ṭah hawm hawm a, a ruang chu Rama khuaah an phum ta a. Samuela chu a nuin Pathian hnena a dil angin a naupan tet atanga a thih thlengin Pathian rawngbawlin a awm ta a ni.